pathian ru puina ke sang cross to the poral nek te tan chuan a na anisia ti to maya ni etro a na zut nge ni zutami te tan chang ni ke lo he hindu tan ko hian pathian a thi han ti te chu kini chu kan pathian leling suwa kha cross a thi kan ke ya hindu ngai dana chuan a thei lo re pathian a thi thiam lo ani ri mata moso ma ngai dana po pathian a thi thiam lo to dian zen sik sa khu ngai dana po ne ma se christian te chuan kan pathian ber ri suwa kha a thiani kan tia good friday kan ma vel ngai dan chuan a tha ani ne ma se ke ni chan da me ke ta ne ro chuan pathian thil ti theina ani si a o khran je